Vawiinah hian flyer kan tar tawh angin thupui pawimawh tak mai i piang thar tawh em tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaihhlo dawn a. Thuchah ka sawi apiang a, ka ngen thin cheu angin tunah pawhin ka ngen leh cheu a, min lo tawngtai pui ula. Tichuan thinlung inhawng taka he thuchah hi lo ngaithla turin inzain ka ngen nawn leh bawk cheu a ni. Chanchin tha zawn a ziak bung thum chang thum i lo chhiar ang u. Mi tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu thei lo vang. Thuthianghlim kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Amen. Hei hi chhandamna min siam saktu Lalpa Isua Krista sawi a ni a. Tu pawh an pian thar loh chuan Pathian ram an hmu dawn lo, a ti. Vawiinah hian pian thar pawimawh zia lam sawi kan tum lo va, a pawimawh zia chu kan hre theuh a ni. Kan sawi tum ber chu engtin nge Pathian ram kan luh theihna turin pian thar a tul si a, engtin nge kan pian thar ang tih lam kha vawinia chuan zir ho kan tum dawn a ni. Mihring te hian khawvela mihring chi hrang hrang cheng te kan thliar hran dan chu vun rawng ten kan inthliar hrang thin a, mi dum, mi var tih te, mi hausa, mi rethei ten kan thliar thin a, lehkha thiam leh lehkha thiam lo tih te. Heng America ah chuan sorkar pawhin kawng hrang hrangin sorkar office kan dawr apiangin a ram mi kan ni em ni lo em tiin min thlir thin a. A ram mi nih leh nih loh in awmzia thui tak a nei a, hamthatna pawh tam tak kan dawn a inthlau thin a ni. Tichuan hmar lama awm te, chhim lam mi te, khawchhak lam mi te, khawthlang lam mi te tiin chi hrang hrangin kan inthliar thin tiraw u. Kan inthliar hrang thin a ni. Marawh chu Pathian in khawvel a mihring te min thliar hran dan erawh chu kan vun rawng ten min thliar lova, kan chenna leilung a zir ten min thliar ve lova, kan hausak kan rethei in min thliar lova, lehkha thiam kan nih leh nih loin min thliar ve lo. Bible chuan i piang thar em, piang thar lo em tih hi min thliar dan a ni tawp mai a ni. Thuriltu lar tak George Whitefield-a kha Piantharna chanchin hi a sawi tam hle a ni. Tum khat chu piantharna chanchin thuchah vawila kan chang thlan hmanga thuchah a sawi zawh inkhawm banah mi pakhat hian Pu Whitefield engvang nge he thuchah piantharna thu hi i sawi fo le tiin a zawt a ni. Tichuan Pu Whitefield chuan a zawttu chu chiang takin a en a, He thuchah ka sawi fo na chhan chu i pianthar a tul vang a ni tiin a chhang a ni an ti. Pu George Whitefield-a khan thuril rawngbâwl hna a thawh chhung khan piantharna thuchah hi vawi 300 chuang a sawi a ni, an lo ti hial a ni. Thil pawi tak mai kohhrana kan hmuh thin chu piangthar lo, ka piangthar lo a ni tih inhria, mahse pianthar tum chuang miah lo hi Kristian ah kohhranah hian kan hmu thin a ni. Tin thil pakhat awm leh chu piangthar hauh si lova piangthar emaw inti mai Kohhran chhungah hian a awm tlat mai ni. Piangthar lo ten kohhranah thuneihna an chan phei chuan Pathian kohhran tan a pawi lutuk zel si a. Pianthar hi kan mamawh em em mai ni. Chuvangin kan pianthar loh chuan ka piangthar lo a ni tih kan inhria nih chuan piangthar tura inhlan kan mamawh a. Tin kan piangthar loh chuan piangthar lo nih kan ngam tur a ni a, piangthar awm a awm kha a pawi em em mai a ni. Pathian point chu chu a duh dan a ni lo. Tena pathumna chuan piantharna chang tawh, thlarau thianghlim a hlimna leh lawmna pawh lo chang tawh. Mahse nizana kan sawi ang khan chuan hlimna leh lawmna zawng zawng te inhlan chhunzawm zelna an neih tawh lo vanga an hlimna leh lawmna te lo chuai ta. Ka hlimna leh ka lawmna te a chuai a ni tih inhre reng sia tan lak tum hauh lo te kohhranah hian an awm bawk a ni. Khami chi thumah khan a khawi khawi emaw chu kan ni ngei ngei. Piangthar lo tih inhria pianthar tum chuang lo. Piangthar si lo piangthar awm awm ve mai. Tin piangthar tawh chau leh te thlarau nun chau leh te thupuan bung hnih chang li changa kha ni mahsela demna che ka nei ni Efesi kohhran kha a duhawm lutuk. Pathian tan a mawi lutuk. Mahse, demna che ka nei hmangaih i hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin hei piangthar nun chau te sawina a ni. Chutih chuan i tluksan tak kha hre reng la, simin a tira i thil tih kha ti leh rawh tiin Lal Isua chuan hmangaih takin a sawm a ni. Piangthar nun chau leh te Lalpain sim turin a sawm a ni helaiah hian. Chutiang chu Thuchah he thuchah ngaithlatute zingah leh Kohhran ah kan awm a nih chuan Lal Isua Krista sawmna hi a tlai hma kan pawm angai. Chuti lo chuan i hnenah ka lo kal ang a, i sim loh zawngin i khawn var nahna kha a hmun ata ka sawn ang. Lalpan eng min pek hi i lo chauh pawh khan a laksak nghal mai lo che a nih chu. Mahse i sim thuai tur a ni. I sim loh chuan Lalpan eng a pek che a laksak dawn che. Hei hi hmangaihna a ni. Lal Isu Krista min sawmna. Krista pana kailawnah khan Krista thil tih theihna in a tih thar lem loh pawhin Paul lam nungchang siam dikna chu a awm ve thei a ni tih hi a dik a ni a ti. Lal Isua Thlarau Thianghlim tel miah loin mihring hian engmaw chen chu kan insiam tha ve thei a ti. Mi mi thunun theihna duh vang leh midang ngaihsan duhna vang pawhin nun dan tha tak a awm thei reng a. Mi ngaihsan hlawh nih duhna avang pawhin pawn lamah chuan a insiam ve theih mai a ni. Mahni inzahna pawhin sualna lang thei thil, sualna lang thil, sualna lang thil chu pumpelh turin min hruai thei a. Thinlunga duh am pawhin thil tha ti thei tlat mai a ni. A dik lutuk. Mihring hian engemaw chen chu a lang lamah chuan kan insiam tha thei a ni. A chiang a ni. Chu tak mai chu Farisai te chet sualna kha a ni a. Farisai ten sual an hmuh dan kha dik lo. Vawiinah pawh hian hei hi Kohhran ten kan mamawh tak khawvel pum huap a kan mamawh lutuk a nih vangin he thuchah hi Lalpan min pe a ni. Unaute u, kan hun hman mek hi maw a hmawr lutuk tawh. Hun tawp tak takah hian kan awm tawh a, insiam that kan tulna zawn theuhah hian kan insiam that a ngai tawh a ni. Kan thuhriat hi kan nunpui tak tak hi a hun tawh. Sabbath school zirlai kan zir te hi a van tha em. Farisai te dik lohna kha an tihsualna lai tak kha sual an thlir dan kha a taka a tia tihsual ang chi chauh kha sualah an ngai a, an thinlung bawlhhlawhna ang chi te an duhamna te an iksikna nei te an tangma sialna te khang zawng zawng kha sual a ni tih kha an hrethiam thei lo. Sual an hmuh dan a dik loh avangin felna an hmuh dan pawh kha Sual chu thil tihah an teh avangin felna pawh kha thil tihah bawk an teh leh a ni. Chuvang an felna khan chhuang em em mai ni Farisai te khan. Chutiang chu mihringah hian kohhran hian a awm thei tlat. A hlauhawm em em mai ni. Chuvang chuan Isua ti hian a sawi ni. Tehkhin thu a sawi a. Luka bung sawmpariat chang sawmpakhat leh sawmpahnih khan Farisai chu a ding a, amah chauhin heti hian a tawngtai a. Pathian, midang anga hlep ru te, fel lo te, uire te ka nih loh avang leh he chhiahkhawntu ang pawh hi ka nih loh avangin i chungah ka lawm e. Chawlhkar khat apiangin chaw vawihnih chaw ka nghei thin a, ka nei apiang sawma pakhat ka pe thin, a ti a. Farisai tawngtai chu chu ni mai. Felna a teh dan kha a chawngheiah te teh a, sawma pakhat a pek te, rawng a bawlna te khan a teh a ni. Kha kha Pathianin min teh dan ni lo. Kan chhuan tur chu engmah awm lo, Lalpa chauh a ni. Kan sual chung chunga kan inhlan phawt chuan Isua Krista felna azarah Pathianin min ngaihdam vek avangin Pathian lo chu chhuan tur kan nei lo. Lal Isua Krista lo chu chhuan tur hi kan nei lo reng reng a ni. Thil tha tih chhuan hi a hlauhawm em em mai a. He Farisai te mutan hi kohhran mutan a ni fo thin a ni. A langa thil sual tih an nei lo avang khan an thla muang a ni. Pathian fapa meuh pawh sual an puh ngam a nih kha. A langa thil sual kan tih loh avang hian tha ah kan in ngai mai thin tiro. Mahse Pathian thun chiang tak min hrilh chu sual sain kan piang. Fel kan in ti si, tha kan in ti si, dik kan in ti si tiro. Chung chu min min hmuh pui lo. A langa thil va ti su til a langin thil ti sual lo mai la. Kha kha thihpui tlak sual a ni kan sim tur ngai an ni vek a. Hremhmun hma bakin kan lo piang a. Chumi kan pumpelh theih nan chuan i pian thar a tul a, ka pian thar a tul a ni. Ka unau duh tak, i piang thar tawh em? Chu chu kan thupui a ni vawiinah hian. Mi tam tak chu an felna leh an thatna leh an dikna in Pathian a dal thin. Isua hunah pawh khan a nih kha. Lal Isua Krista bul hnai ber a awm te. Chhandamna, Lal Isua Krista rawngbawlna chhandamna changte kha khawtlangin a misual an en hlir an ni tlat. Kohhrana rawngbawltute Isuan pan duh lo a ni lawm ni kan hriat theuh kha. Zakaia chiah khawntu. Mary Magdalene hmeichhe lep chiah tak mai. Chhuan tur an nei ve lo. Chuva Isuan pan rawk mai ni. Mi tam tak chu kan sawi angin kan thatna te, kan felna te, kan dikna te hian min ti thlamuang a. Pian thar mamawh lo anga te min ngaihtir thin a. Chu chu hlauhawm em em mai ni. Kan thil tih that avanga vanram kai tur chu niu lo unau te u. Buddhist sakhua a mi tam tak te hian min kai khalh daih ang. Kan tluk lo hian tam tuk sakhaw hrang hrang an tam lutuk. Mahse theih loh. Kan thatna leh kan felna hian van min thlen dawn lo. Heng hi kan hriat nu vek a ni tuna kan sawi chu. Mahse a taka kan thinlung kan pawm a ngai. Nihna sual nen kan lo piang, sual sain kan piang, hremhmun hmabakin kan piang, Isua kan insawh keh ngai ni. Mi thenkhat chu Kristian chhungkua an lo piang, Mizote kan van nei. Kristian kan lo nihna kum za lo chuang tawh tur u. Sap missionary te inhlanna zarah Mizo chhungkua Kristian ah kan lo piang a, Kristian tha takin kan tet atangin biakin kawng kan zawh, kohhran ah rawng kan bawl thin. Chu chu kan ngai a tha mai thin mi tam tak chu. Mahse unau teu a dik lo a ni. Kristian chhungkua ka lo pian a kohhran a tha taka ka lo inhman ve te chhandamna min pe dawn lo. Kohhran in a dan zawm tura ruahman zawng zawng te a lang chuan ka zawm vek a ni thei. Chu chuan a ti thlamuang palh ang che tih hi hlauhawm a ni. Adventist a piang leh seilian kan nihna te hi kan thlamuan pui ang tih a van hlauhawm em. Kohhranin engmah church board in i chungchang rel tur nei miah lo mahse i pian thar loh chuan Adventist niin lo piang seilian mah la hrem hmun hmabak i ni. Pian thar mamawh i ni. Lal Isua Krista i mamawh a ni. Heng thu zawng zawng unau te u hmangaihna in ni ka sawi ni. General William Booth khan kum zabi 20 na a thil lo awm ber lo awm tur chu religion without the Holy Spirit thlarau thianghlim tel lo sakhuana Christianity without Christ Krista tel lo Christian na forgiveness without repentance simna tel lo ngaihdamna salvation without regeneration pian tharna tel lo chandamna politics without God Pathian tel lo politics and heaven without hell hremhmun tel lo vanram kum zabi 20 ah heng hi alo thleng dawn ani a lo awm hle dawn a tia kum zabi 21 na pawh hian kan rap mek ani tiro tunah hian Leonard Ravenhill chuan hetiang hian a sawi ani There are three persons living in each of us. Mitin ah hian mi mal tin te ah hian mi pathum an awm ani ati. The one we think we are. Keimahni kan inngaih dan, ni anga kan inngaih dan. The one other people think we are. Midang tena min ngaih dan, midang ten tunge ani min tih dan. And the one who knows, mi ngai thiam reu, the one God knows we are. Pathian ina min hriat dan. Pathian a mi hriat kan ti zawk dawn min yang. Keimahni le keimahni ka in hriat dan, mi tena min hriat dan, Pathian ina mi a hriat dan a. Pathian mi hriat kan nih na kha. Chumi ah chuan ka in hmuh dan a pawimawh ber lo. Mi te min hmuh dan a pawimawh ber lo. A pawimawh ber chu Pathian engtin nge min hmuh tih hi ni zawk ni lawm tiru. A van pawimawh em. Ani chuan i piang thar tawh em tih kan thupui nia pian thar dan tur a tawpa kan sawi dawn a piang thar leh piang thar lo engtin nge kan inhriat thei ang piang thar lo nih inhria te hi ka piang thar lo ni tih inhria te hi Piangthar hauh si lo a piangthar awm anga awm ve te aiin Pathian an hnaih zawk a ni. Chuvang chuan lawm Laodikei thuchah khan thupuanah khan lum chang chang a duh lo a ni. Lum law law vawh law law Pathian a duh. Lum chang chang hi Pathian tan a pawi a, kohhran tan a pawi a, khawvel tan a pawi a. Vawh law law kha a fel zawk a ni. Sawi tur tam tak awm sermon pakhat hian khang te pawh kha. Chuvang chuan piangthar si lova piangthar awm a awm hi a hlauhawm em em mai a. Krista pan a kai lawnah mi chuan eng lai takin nge khawi hmunah nge a pianthar a sawi thei kher lo ang. Nimahsela chu chuan a piangthar lo a ni tihna a ni chuang lo. Pianthar chungchangah hi mi tam tak chuan an pianthar ni leh thla te an sawi thei thin a ni. Kei pawh Pathian khawihna zarah ka tleirawl lai ti mai tlangval kan hriat tan tir khan Pathian hmangaihna hian chiang takin thlarau pawlna ka chang tawh a. Isua ka hmangaih em em mai a. Mahse a ni leh thla te chu ka sawi thei kher lo tunah hian. Tihian Tuna Sabbath School zirlai kan zir mek a companion bu a Pastor Mark Flynn a ziak a, hemi tawngkam chiah chiah chu Sabbath School zirlai bu a lang lo mai thei a mahse a tlukpui chu kan hmu tho ang. Like Nicodemus, your conversion experience may have been a gradual process, a gentle wooing of the Holy Spirit. Nikodema pian tharna kha hun a awh rei khawp mai. Olive tlanga an inkawm hma daih atang khan Pathian Thlarau Thianghlimin Nikodema thinlungah hna thawk tawh a ni. Mahse pian tharna tak tak chu Isua Calvary tlanga thih chiah khan a chang chauh a ni. Rei khawp mai tiro. Thlarau Thianghlim in zawi muangin Nikodema nunah chuan thu a sawi a, a thlem reng a, a pawl reng a ni. Chutiang chuan zawi muangin piantharna lo chang a ni. Chutiang chu i pianthar dan a ni thei e ti Pastor Mark Finley-an. Or like the thief on the cross, a ni lo ve leh cross a misual ruk ruk hmang ang kha. Kha pa thil tawn ang kha. It may be dramatic, A miraculous change at a watershed in your life. I nun engtik maw laiah khan vawi leh khat a thil rawn thleng thut ang te pawhin a ni thei a ni. Thil mak lutuk rawn thleng thut ang pawh a ni thei a ni. Pianthar dan chi hrang hrang awm tihna a ni chu. Hei hi pawimawhna lai tak chuan whatever the case, Nikodema pianthar angin i piangthar pawh a ni thei e. Cross leh ruk hmang pianthar ang pawh kha a ni thei e. A pawimawh ber chu there is a story to tell a ti. Sabbath school zirlai kan zir kha. Chanchin sawi tur chu i nei ngei tur a ni. A story of salvation freely offer in Christ. Lal Isua Krista kaltlanga Pathian a thlawna chhandamna min hlan i lo chan ve chuan sawi tur chu i nei tur a ni. Lal Isu Kristan sual min ngaihdam, min ngaidam vek a ni. Sual pakhat mah ti ve lo a nia, fel famkim a nia. Ka sual chung chung khan chu Lal Isu Krista felna chu Isua inhlanna chu ka pawm phawt chuan ka ta a ni ve mai ni. I ta a ni mai dawn, pawm mai rawh tia Pathian min hlan. Ka lo pawm dar kara sual ngaidamna ka lo chang ve ta. Pathian fa ka lo ni leh ta. Chatuan nunna ka lo nei ta. Vanram a cheng tur ka ni ta mai tih kan inhriat khan tunge lawm lo thei? Tunge sawi lo a awm thei? Isua i hmuh dan sawi tur i nei tur a ni. Chu chu perform Pastor Mark Finley clear takin a rawn ziak a ni. True. There is a story to tell. Testimony i nei lo thei lo a ni. I nei lo thei lo a ni. Africa rama missionary kalta uh, ngawite chhiar ka chhiarna rei tawh hming kan theihnghilh a cricket thiam lar tak mai kha thusawi pawh ka sawi tawh thin ka chhiarna rei hming kan theihnghilh hlauh chu a pian thar dan a sawi a color blind ene in teh khin a rawng hmuai reng reng lo ten an mit a han that thut a rawng rang rang an an hmu ang hian a in teh khin ani pian tharna ka chana ka thil ton kha mi ti hre chhuak a chu missionary chanchin ka chhiar chuan ka chhiar khan ka thil hmuh thin thingkung te ka mihring hmuh thin pangai te ka hmuh leh hian an dang vek mai ni an mawi em em vek mai a mi hmangaih theihna te ka lo nei a thingkung te kha pangai taka ka hmuh thin te kha mawi takin ka hmu a Pathian thil siam te kha a mawi hi ka ti em em mai a ni. Hun hnuhnung chanchin tana Pathian thu chah bik zawng leh Daniela ziak leh thupuan ziak ka han hriat hlim phei chu ka han hriat leh khan ka lawmna a rawn belh chhah nasa em em mai a. Chumi hmain kan tlangval lai ti ve ta mai la, kan tleirawl chhoh tlangval kan hriat tir a pian tharna kan chang chu ka hlim em em mai a. Tum khat chu kan khua chutih lai chuan kohhran danga awm kal a ni a. District pumpui thalai inkhawmpui kan nei a ni. Field zau tak maiah hian hnim hring mawi lutuk tak mai a awm a. Sunday tlaiah thalai rual kha zan inkhawm nghakin thalai rual kha hmun tin maiah khan an ding khawm a, an thu khawm a ni. Chuti lai tak maiah chuan Pathian min chhandamna hlu tak mai kha ka thalai rual, ka kum rualpuite hmaah khan puan chakna kha lo thleng ta a. Sawi loin ka awm thei lo. Inkhawmpui laiin ka thian mi pahnih nen tlangah kan kal a, bukah kan riak a tawngtaiin Pathian kan pawl thin a. Zingah kan lo haw a, Pathian min hmangaihna khan nun kha a fan hneh em em mai ni. Pathian hmangaihna kan aupui a. Chutih lai chuan nuihzat thlak khawp mai hei kan nu pawh hi a awm a. Tun nu hian a sawi chhuak a, an mi hmuh dan kha rui ang deuhin min lo hmu ni awm e, hlim rui ang deuh khan. Mahse kan inhre chiang, kan rui lo a ni. Thlarau thianghlim a chet hian thlarau bawlhhlawh pawh a che duh khawp mai a, mahse keimah ka chiang a, min awmpuitu thlarau kha a thianghlim a ni tih ka hria a ni. Pathian hmangaihna ka chiang em em a chutiang chuan Pathian hmangaihna sawi nuam ka ti a. Chutiang ang bawk chuan he hun hnuhnung tana Pathian a koh chhuah he a thla la bang kohhran ina a ken thu tak khan hriat khan maw ka lawm em em mai a, ka sawi reng mai ni. Sawi lovin ka awm thei lo. Thenkhat chuan min ning a, Seven day kha kal sual an ngai bawk sia. Tisa kan unau thenkhat te chuan tikhan au au se hremhmun ah au liam rawh se min tia. Seven day ka nih tak avang khan hremhmun kal turah min ngai ni awm tak a ni. Mahse Pathian khawihna zarah hun a lo kal zel a. Adventist a ka lo luh tak avang an thi thu chhiatna te kha zawi zawi lo reh chho ve a. Pangaiin aw ta tia tian ka ti ve ta a ni. Enge kal sual ka nih te chu? Pathian chawlhni dik ka lo ser a, inhriat ah chuan hei thil bawlhhlawh kan ei zawng zawng te ka ei tawh lo a. Chawlhni dik lo in hmang a, thlamuanna in nei a, a dik ka hman tak hi mi kal sual min tihna chu. In duh duh in ei a, duh duh kan ei thin a, ka ei duh ta lo hi mi ka kal sual na chu. Ka ti ve ta, ka sawi hun a ni ve ngawi kur mai ni. Mi tam tak chuan chutiang chuan Kohhran te min la hmu fo a ni awm e. Kan sawi duh ber chu unau te u, there is a story to tell tih kha a ni. Sawi tur i nei em? Lal Isua Krista hmangaihna in i thinlung a rawn khawih a, i lawm zia leh i hlim zia. Vanram lehkhabu ah, nunna lehkhabu ah i hming zia a ni tih i en hriat kha. I lawm zia kha. Isua i hmangaih zia kha. Sawi tur i nei a ni. Piangthar leh thar lo inhriatna Zawlei Saia experience atangin i en teng u. Zawlei Saia bungrukah khan chang khat tang chang kawng kan en chuan vaiin kan chhiar lo nga. Laluzia thih kumah khan Pathian chu lal thut phah sang taka a thu lai kha Isaiah a hmu ta a ni. Tichuan a silhfen chu a fual em em mai a, biakinn chu khat vek mai ti Pathian silhfen chuan. A kiangah chuan seraph te an ding a, thla paruk theuh an nei a, pahnihin an hmai an hup a Pathian an zah lutuk avang khan. Tichuan pahnih chuan an ke phah te an khuh a, pahnih dangin an thlawk a ni a ti seraph ho chu. Tichuan sipai ho te lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e. Lei pumpui chu a ropui nen a khat tiin an in au tawn, an in au tawn a ni. Chumi autu au thawmah chuan biakinn lungphum zawng zawng te chu a lungphum chawkin lo nghing ta dur dur mai a, meikhuin a lo khat ta a ni a ti. Changa atangin chhiar ang. Chu veleh kei chuan hmui bawlhhlawh pumi ka ni a, hmui bawlhhlawh pumi te zinga awm ka nih avangin ka chung a va pik em, ka boral ta a nih hi. Ka mitin Lalpa, sipai hote Lalpa chu ka a hmu ta si a ka ti a. Chutichuan Seraph pakhat maicham ata chaichea a che meiling kengin ka hnenah a lo thawk a. Ka ka a han dep a, Ngai rawh! Hei hian i hmui a tawk ta. Tichuan i khawlohna lak bo a ni ta a, i sual pawh tlen fai a ni ta e, a ti a. Tin, tunge ka tirang, tunge ka tan kal ang tiin Lalpa aw chu ka hria a. Tichuan keiin kei heta hi ka awm, mi tir ta che ka ti a. Van ropui em. Helaiah hian thil pathum pawimawh tak mai kan hmu thei a ni. Pathian Isaiah a hmuh khan a bawlhhlawh zia a hria a, ka boral dawn a ni a ti. Chu chu piangthar tena an tawn a ni a. Pathian hmangaihna Pathian an hmuh khan an sual zia an inhmu thin a ni. An sual zia a inhriat chian em em avang leh chuti khawp a sual chung chunga Pathian a hmangaih zia an hriatna khan alawm ti tap thin. Isaiah pawh chuan a bawlhhlawh zia kha in hmu ta, Pathian chu thianghlim si, ka thi ngei dawn e ti ta nih chu. Sual vanga lungngaihna hi Pathian lama lungngaihna chu a tha em em mai te tir ko in. Sual vang hian kan lungngai tur a nia. Israel fate hun lai pawh khan biakin pawnah biak bukah puithiam lal ber rawngbawl a neih lai khan in rilru te ti hrehawm ula a ti Pathianin. Rilru hrehawm takin awm rawh se a ti Israel mipui te kha. Chumi awmzia chu sual zia in hriat khan Kan i pik ngawih ngawih mai ni, ka van sual tak em aw, hrem hmunah ka kal ngei dawn ni, ka thi ngei dawn a ni kei hi tiin mi sual khan a sual a inhriat khan a lungngai em em thin a ni. Sual vang khan a lungngai thin. Mahse Thlarau Thianghlim in a hruai zel a, chu lungngaihna zawng zawng nen chuan Isua a han pan khan Lalpan a lo ngaidam a ni tih an hriat khan a lawm ta em em a. Pathian hmangaihna thinlung a lo nei thin. Zawlei Saia pawh chutiang chuan Pathian a hmu a, a bawlhhlawh zia a inhmu a ni. Mui bawlhhlawh pumi ka ni tiin au chhuak ta, hei he sual inpuanna a ni. A sual zia inhria a, a sual a inpuang tihna a nih chu. Tichuan chumi zawh thil lo thleng chu kan hmuh ang khan Seraph pakhat a lo kal ta, chaichen meiling a rawn chep a, Isaiah hmui chu a rawn dek ta a ni. Engtin nge Seraph khan a tih kha? Ngai rawh, hei hian i hmui a tawk ta ti chuan i khawlohna lak bo a ni ta, i sual pawh tlen fai a ni ta. Sual zia inhriat te, Pathian hma an kal khan Lalpa in a lo ngaidam thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A sual a lo tlen fai sak ta a ni chu, Isaiah chu. Lalpan a sual a tlen fai sak ta. Chumi zawh chiah thil lo thleng chu engmaw? Tunge ka tan kal ang ti ta ni Pathianin. Isai chuan rang takin kei hete khi ka awm mi tir ta che. Piang thar te nunah chuan maw rawngbawl chakna kha awm zak mai ni. Pathian tan enge tih ve theih ka neih tih kha an zawng chung tawh mai ni. Kohhranah te hian mawhphurhna kan inpe a, kan tih peih lohna thin thei maw, kan phun telh telhna than thei maw, kan pian thar loh vang alawm. Thlarau thianghlim kan nei lova, Pathian rawngbawl chakna leh phurna pawh kan nei thin lo alawm. Rawng kan bawl vanga chhandam kan ni lo. Zawlnei sai anga bawlhhlawh zia a lo inhriat khan chuti khawpa bawlhhlawh si Pathianin Thil fel a tih pakhat mah awm lo chunga a rawn ngaidam ta mai a hriat khan Isaiah chu a lawm ta em em mai Pathian tan a inhlan ta a nih chu. Chu chu piangtharin a paltlang thin. I paltlang tawh em? Chu chu lo in exam rawh. Rawngbawlna kan tih hian kan sawi fo tawh. Tawngtaina pawh hi rawngbawlna a ni. Rawngbawlna chi hrang hrang a awm. Thlarau bo vei miah lo thei piang thar lo awm dan a ni. Pathian thu tak ah hian i piang thar tak tak a nih chuan Isua hmangaihna i piang thar a nih chuan mi ten hre ve se tih i chak ang a, i hmangaih hmasak ber tur chu i chhung te niang, i thenrual tha te niang, khawvel mi thenawm te ni nghal dawn a ni. I hmuh ang kha mi ten hmu ve se tih chakna pawh i nei loh chuan i la hmu lo tihna kha Chu chu i lo inhriat a tul a ni. Kan inhriat a tul a ni. Chuvang zawlnei sai experience hi ropui lutuk a, a thil tawn kha chung lam a ni a, he a inlarna hmuh hi. Pathian chung lam awm Pathian chu hmu a, a chhung lam amah a inhmu leh a. Pawn lam a hmu leh a ni. Chung lam, chhung lam, pawn lam a nih chu. Three-dimensional a ni piantharna experience hi. Pathian i hmu anga, Pathian i hmuh chuan i sual zia i hmu ang. Mahse chu chu kan experience loh chuan tha hi kan inti em em a tiro, tumah kan bang lo. Kan pianpui mi zia te hi, kei pawh ka pianpui mi zia te hi ti hluk hluk mai nia. Ngainat tur pakhat mai ka awm lo tih ka inhre chiang lutuk a, ka pianpui mi zia hian. Pastor Si Saikhumana ka pianpui nungchang min ti mual photu ka chhandamtu cross min ti mawitu a tih te hi ka hla ni ve ni. Kan pianpui mi zia hian dik kan inti vek, tha kan inti vek, fel kan inti, hria kan inti. Mahse chu chu Isua hma kan tluk keh chuan maw Pathian felna nen han inteh khan a zahthlak lutuk. Kan fel loh zia kan inhmu thin. Chumi zawhah chuan Pathian ngaihdamna kan han hriat khan Tunge ka tan kal ang, kei heta hi ka awm min tir ta che tih kha kha khan a zui lo thei lo a ni. Pathian rawngbawl chakna hi i neih loh chuan kan sawi leh teng Pathian ropui nan kal chhuak a rawngbawl ka chak em em mai a mahse ka hna khan min phuar bet si tum khat pawh thing unau a camping a awm a chutah chuan langin ka va chim ve a Pathian thlarau thianghlim kha awm chiang lutuk kha camp ah khan an hlim em em mipui te khan hlim em em a an tui hal si khang nun tui hal lutuk ma Pathian thu sawi kha ka chak lutuk ani thu sawi ka dil ve a camp hruaitu te hnenah khan an phal lo ani lang mai mai lo kal thu in sawi dawn lo min tia ah huat chi pawh kha ni lo Huat tur pawh a awm lo, a dik a ni. Mi a inhlan an riah chil a, kei lang mai mai na thu lo va sawi ve kha. Pathian malsawmna tlak, malsawm tlak pawn ka sawi kher lo pawh a ni thei. Chuvang chuan rawngbawlin mi an kal chhuak a ni tih ka hriat khan ina ka hna, ka sikul enkawl hna thawk chung khan Ka mawng hi za zek zek mai ni ka tel chak lutuk hi. Khang zawng zawng kha. Ka pianpui ni lo. Thlarau thianghlim hnathawh ni. Chu chu i paltlang a ngai. Kal chhuak ang tih kher a ni lo. Kohhran chhungah pawh hian tual chhungah pawh rawngbawlna tur a tam a ni tiraw u. Kan local kohhran chhungah te pawh hian rawngbawl tur a tam a. Chhungkua pawh rawngbawl tur a awm a ni. Hetiang hian Krista pan a kai dawnah kan hmu. Isua chu i hnaih zawh pauh leh i dik lohna chu i mitah a lo lang chiang mai ang. I thil hmuh dan chu a lo chiang zawk anga i famkim lohna chu a awm dan famkimna chuan chiang taka hmuh a lo ni tawh ang. Lal Isua Krista nen kan inteh khan kan tlin loh zia kan hmu thin a ni. Chutianga zawh lei saiin a lo tawn hriatna zawng zawng chu kan tawng ve nih chuan Lal Isua Krista kan lo hmangaih ve ta, kan nunah Isua chu lal ber lo ni ta. Johanan lehkha thawn phana bung nga chang sawm pahnih ah khan fapa neitu chuan nunna chu nei, Pathian fapa nei lo chuan nunna chu nei lo. Lal Isua Krista kan lo neih ve tak avangin Isua kha ral a ni tawh loin ka ta a lo ni ve ta a ni. Isu ka hmangaih che, ka ta i ni e. I hming vangin sual ka kalsan ang tia hla kan sak ang khan he hla te hi a van ropui em. Isua kan ta a lo ni ve ta a ni. Chuvangin lal ber a lo ni ta a. Min control vek ta mai a ni Isuain. Sum leh pai kan hman dan te min control ang a. Kan hun hman dan te min control ang a, kan ngaih pawimawh zawng te kha a lo dang a, Isua thlarau in min chenchilh tawh ang a, Isua kan nun lai ril ber a lo awm tawh. A dawl leh ah chuan Pathian thu ah kan tui hal em em mai a ni. Mi a lo pian thar chuan Peter lehkha thawn pakhat a bung hnih chang hnih ah khan nausen pianghlim te angin thlarau lam hnute engmah pawlh lo chu chak rawh u, chu mi ah chuan chhandamna tling khawpa in than len theih nan a lo tih ang khan Pathian thu ah hian nun a tui hal em em thin a ni. Unau deuh tunah te hian kan infuih thin a, Bible chhiar pawimawh zia kan hre vek tirh u. Ṭawngṭai pawimawh zia pawh kan hre vek mahse Bible kan chhiar peih miah lo. Kan chhiar peih miah lohna chhan chu kan piang thar lova. Kan piang thar tawh nih pawn kan chau leh a. Kan chhiar peih lo alawm. Thlarau thianghlim tel lo chuan thlarau thianghlim a ziak thu hi thlarau ah vek lo chuan a chhiar theih lo alawm. Tuk tin devotional neih mai mai te a tawk lo. Pathian thu thu tak ka han var pawh hlima Pathian thu ka tui hal zia kha. Kan awmna khua Falamah khan ka buaina min hrilh fiah thei tur an awm si lo Pathian thu hriat belh zel ka duhna kha zawh tur an awm bawk si lo phone telephone zalen taka hman tur la awm bawk si lo tape record reel kan hman thin lai kha nia a reel kha Tahan phai lama kohhran upa te rawngbawltute hnenah ka thawn thla a ka thawn hmain tape record ah ka zawhna kha ka record a Tichuan an lo ngaithla, a chhanna kha ziaka tih ai khan a lo awlsam zawk an tan pawh khan record leh mai min rawn thawn chho leh. Khatiang khan Pathian thu ka zir thin a ni. Ka hriatna pawh a pung chak em em mai ka tui hal lutuk avang khan Pathian thu tak khan hria ka hriat belh zel chakna khan ka khat a ni. Chutiang chu i nei em? Bible i chhiar peih em? I peih lo nih chuan i pian thar loh vang emaw piang thar tawh chau leh i nih vang a ni a. Chuvangin sim rawh Isuain thupuan bung hnih changa min lo sawm ang khan kan awmna theuh atanga kan sim a tul e. Chuti lo chuan kan khawn var hi a awmna ta Isuan min sawn sak mai palh ang. Min sawn sak hma hian sim tur nei apiang te sim turin kan insawm a ni. Mite hnena testimony hrilh chhawn te hi a nuam em em mai tiro. Pathian thu hi sawi pun kan tih kha kan sawi chuan kan fiah belh zel a, kan var belh zel a. Sawi leh ila Pathian ropuina nin awm ni suh sela. America ram kan lo thlen hlim khan Mizo Day kan hmang a, chutah chuan Pathian thu ka sawi a, kan hnim a kan thut ho na ka thian pakhatin fiam thu a nia mahse min fiam na a ri a hmuh dan tak tak a sawi a ni tih ka hrethiam a. Nang te chuan i sawi ang chu hlawh i hmu alawm. I hlawh hmuh nan hi sawi a ngai lo min ti. Mahse chu ka hriat hnenah chuan ka sawi a, ka hlawh hmuh nan ka sawi lo. He hna hi hlawh duh a thawk ka ni lo pastor hna hi. Pastor ka nih hma tei atanga ka tih thin a ni ka thian tiin ka chhang a ni. Ka unau duh tak te u, member duh tak te u. Isua chanchin te hi kan van sawi tlem em tiro. Nizana kan sawi tak ang khan kan hun kal tawh te kan hun liam tawh te kan la thlir kir theuh dawn a Chutih hunah chuanin Isua tana kan tih, Isua vanga kan tawrh a tam pauh leh chu chu min tihlimtu ni dawn ni. Kei pawh Lalpa min kaihruai tawh dan te ka ngaihtuah a. Sikul zirtirtu ka thawk a, Falam khuah pawh chuan mahse khawtlang mipui khan pastor ah min ngai tlat mai a ni. Pastor ka ni lo ka ti thin. Kawngah hian pastor pa min lo ti thin a Falam tawng Falam ah chuan pastor pa tih mai kha ni thin a pastor pa tih nang kha ni ta. Pastor ah min ngai thin a. Tahan kan pem thla leh a. Chutah pawh chuan engtin nge an lo sawi ka hre lo. Kan veng lal kha lo kal a. Pastor maw i nih hei min ti a, aha pastor ka ni lo ka pu, kohhran member pangngai ka ni a ka ti a, aw pastor a rawn pem dawn an ti asin a ti a, ka ni lo nia ka ti a, ni tlang mai rawh a ti a, ni mai rawh ka lehkhabu ah chuan ni mai rawh min ti chu chu enge awmzia ka ti a, hei ka veng chhunga chhungkaw tin hming ziahna bu ah hian pastor hran pa ziahna bik kan nei a, chutah chuan i hming ka lo ziak tawh alawm, chu chu enge pawimawhna ka ti a, hetai hming a awm chuan maw A zat ka hre chiah tawh lo, cheng zanga vel a tia mi kha chui lai chuan sum a hlu a. Chumi chin hnuai lam zawng sum khawnah i awl tluan chhuak thak anga. Hnatlang i kal ngai lo ang. Min ti ta ni. A i phal te chuan Krista zara kan i hlawhna ni mai lawm i thu thu ni rawh se ka lo ti a ni. Chung chu Pathian ropui nan unau te u. Nangmahni cho nan ni pah fawmin kan sawi duh a. Chung chu thlarau thianghlim zara Lalpa kaihhruaina ka chan dan a ni a. Seven day kan nih teimin an hrelo palang tih hi a van hlauhawm em. Kawngah mi ka tawk a, zawi te a inbia a, hei hi maw seven day sin an ti a ni. He pa hi seven day nia an ti a. A ri ka hriat khan ka thinlung chungah hian a hlim a ni. Kan nihna te hi mi hian an hre lo ang tih hi mi hriat khawp a Isua kan zui lo nih chuan hmaba kan nei ni unau teu sawi tur a van tam em tilo. Tichuan Zona bung sawm pasarih chang thumah khan hei chatuan nunna ni nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi tuna kan sawi ang khan Isua hriat belh zel chakna kha kan lo nei a chu chu tawngtaina in Lal Isua Krista kan pawl thin ani tiro heng te hi van pawimawh em tawngtai nun te hi tunlai kan sawi zauh zauh angin member zawng ka tan ka tawngtai a tul a ka chhungkaw tan ka tawngtai a tul a kohhran member zawng zawng tan ka tawngtai a tul a ni khawvel tan hian ka tawngtai a tul a ni tih hi Pathianin min hmuh chian tir nasa em em mai a Kohhran ten min tawngtai pui thin tih ka hria a, min tawngtai pui zel tur ka ngen cheu a. Thlarau Thianghlim a khat tih te hi a mawi ka ti he tawngkam te hi. Stefana chu Thlarau Thianghlimin a khat a tih te hi a van nalh em. Tunah chuan chutianga tih tlak pawh ka nih ka inring lo a. Member ten chutianga min hmuh pawh ka beisei pha lo a. Mahse kan pastor hi chu thlarau thianghlim in a khat a ni. In mi in mi tih tlak a rawngbawl hi ka duh thusam a ni. Chu aia chumi tluk a duhawm kan ti zawk dawn em mi niang. Pathian nge in Stefana chu thlarau thianghlim in a khat a, ka fapa Lalropuia chu thlarau thianghlim in a khat a tia Pathian ngeiin a tih kha a van duhawm em. Luka bungkua chang 23 ah amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross pun mi zui rawh se. Isua hi nitin kan zui tur kha a ni reng mai ni. Nitin kan zui tur a ni. Isua i zui i lo thlah a ni mai thei. Mahse Isua in hmai takin a sawm che ni. A tlai hma hian Lal Isua Krista vuan tlat rawh. Isua vuan tlat rawh. Nitin amah nen leng dun turin Lal Isua Krista in a duh che ni. Chung chu piangtharina an tawn leh an nun hriat an tawn hriat a ni a chu chu ka unau duh tak tuna kan sawi thu tlem te kha ila pal tlang lo nih chuan ila piang thar lo ani tih i in hriat ka duh a tin i piang thar tawh a i hma ina masa i lo ban san tawh Anih chuan thupawn bung hnih chang li changa nimahsela demna che ka nei ni. I hmain hmasa kha i ban tak avangin chuni chuan i tluk san tak chu hreng la simin a tira i thil tih kha ti leh rawh a tira i tih thin kha ti leh rawh a ti rih chu. Chuni lo chuan i hnenah ka lo kal anga i sim loh zawkin i khawn var tana kha a hmun ata ka sawn ang. Test mi volume hnihna leh volume ngana Pathian chhiar hlawh ina he hma ina ban san a thilfiah dan chhiar ka duh a. You have known and experienced the love of God. Pathian hmangaihna i lo hre tawh a, i lo tawng tawh a ni, i tem tawh ngei a ni, i tawng hre tawh. And it has been your delight to do His will. A duh zawng tih kha i lawmna ber a lo ni tawh thin. You have delighted in the study of the word of God. Pathian thu zir te kha nuam i ti em em a ni. You have been punctual at the prayer meetings. Tawngtai inkhawm te i ngai pawimawh i kal tha em em thin kha ni. Your testimony has been from a heart which felt the quickening influences of the love of Christ. I testimony te pawh Lal Isua Krista hmangaihna ina a rawn nawr chhuah thinlung tak atang chhuak kha ni thin. But you have lost your first love. Mahse chung chu i nei tawh lo a ni a ti. Volume ngana the very first impulse of the renewed heart is to bring others also to Christ. Piangthar ten an thil ton hmasak ber chu midang te Lal Isu Krista nen hruai ve kha ni a ti. Those who do not possess this desire give evidence that they have lost their first love. Midang te Lal Isu Krista cross a hruai chak na hruai duhna thinlung min a neih tawh lo chuan chu ngei chu a hmaina hmasa a bansan tawh tih hriat chianna a ni. They should closely examine their own hearts in the light of God's word. Pathian thu atangin Pathian thu eng atangin an thinlung chu an enfiah tur a ni. And honestly seek a fresh baptism of the Holy Spirit. Thlarau thil i baptisma chu thinlung leh tih tak zetin an zawng tur a ni a ti a ni. Kan awmna hmun theuh atangin Lalpa i pan ang u. Piangthar tawh kan ni em? I la piangthar rih lo kan ni em? Isua i pan ang u. Kan thu hlawm nung ber atan engtin nge mi piangthar thei ang tih hi i sawi teng u. Zona bung thum chang li leh chang riat ah Isua leh Nikodema inbiakna kha chhiar nawn leh ila. Nikodema hnenah mi a tar hnuin engtin nge a pian thei ang? A nu pumah vawi hnih lutin a piang thei em ni? a ti a. Pianthar a pawimawh zia Isuan a sawi a, Nikodema'n pianthar dan tur a hre lo. A hre lo. Isuan a sawi ta, thli khawiah pawh a duh dun a tleh thin, a ri i hria ni mahsela khawi atanga lo kal nge khawiah nge kal dawn tih pawh i hre si lo. Tu pawh thlarau a piang a piang chu chutiangin an awm a ti. Chutiang bawk chuan thlarau thianghlim chu thinlung chhungah a rawn thawk dawn a ni a ti. Pawn lama hmuh theih si loh khan chhungril atangin a lo thawk ang a, danglamna a lo lang mai dawn a ni tiin Isuain Thlarau Thianghlim zarah chauh piantharna awm thei thu a sawi a. Hei hi pawimawh em em mai chuan piantharna la chang lo zawng zawng te, he thuchah ngaithla te kan hriat atan pawimawh tak mai chu kan intipiangthar thei lo. Keimahni leh keimahni kan intipiang thar thei lo va, mi pawh kan tipiang thar thei lo tih hi chiang takin in hriat a ngai a ni. Rabi pathum sawi ka duh a, a hmasa ber ah chuan sual nih inhriatna hi a pawimawh ber a ni. Pian thar theihna tur rabi hmasa ber chu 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 a ni. Sual nih inhriatna hi mi sual ka ni emaw mi sual ka ni ka lo pian tir atang rengin hrem hmun hmaba ka lo piang ka ni. Iksikna khat elrelna khat mihring ka ni. Mite hmuh ah chuan a lang thei ah chuan mawi mah ila Pathian hma mi bawlhhlawh ka ni tih kha kan inhriat kan inpawm a ngai. Chu chu Isuan taksa bawrhsawm nen a lo teh khin tirh. Mi bawrhsawm ten doctor a ngai, mi hrisel ten an ngai lo. Hrisel a inngai tlat ten doctor an pan duh lo chuan an thi ngei ngei ang an natna an neih tlat si chuan. Chuvangin dam lo ka ni kan inhriat a ngai. Mi hrisel lo ka ni, natna tuar ka ni, sual natna vei ka ni tih hi chiang taka inhriat a ngai a ni. Tichuan a pahnihna ah chuan chu kan sual lak atang chuan keimahni leh keimahni kan intifel thei lo, kan intlan thei lo tih kan inhriat a ngai a. Pathumna chuan Lal Isua thil tih theihna leh a thutiama innghah ngam a pawimawh a ni. Chu chu a mal te tein tawi theng berin sawi ila. Johana bung 60 chang riatah khan ani ngai thei ani thlarau thianghlim sawina a ni. Thlarau thianghlim chu lo thlen hunah chuan sual thu ah te, fel thu ah te, rorel thu ah te khawvel an thiam lo a hriat tir ang a ti. Thlarau thianghlim tanpuina tel lo chuan kan sual kan inhmu thei lo reng reng. Chuan unau duh tak tuna pian tharna i la chang lo a nih pawhin misual ka ni, aw ka thil tih hi dik lo a ni tiin hriat kha nangma hriatna a ni lo. Pathian hriat tir che a ni. Thlarau Thianghlim sawmna a ni. Pathian lehkha thun chiang takin hei a sawi a, khawvela piang tawh zawng zawng, eng sakhua pawh, eng mi pawh ni se, Pathianin Thlarau Thianghlim kaltlanga a khawih loh hi tumah an awm lo a ni. Lei leh vana piang, khawvela piang tawh zawng zawng mihring. Chuvangin sual nih inhriatna hi Thlarau Thianghlim sawmna a ni a, chutianga ka thil tih hi a dik lo a ni tih inhriat chuan chu chu Pathian aw mawi tak a ni a. Hnawl suh, lo hnar suh. Sual niin hriatna kha Pathian thlarau thil emaw thaw a ni. Lo hnar reng reng suh tih kha Lalpa Isua hmingin ka fuih duh che a ni. Chumi zawhah chuan Isua kan pan ang. Isua kan pan ang. Bible chuan misualin Krista sawmna a ngaihven theih hmain a sim ngei tur a ni tih a zirtir lo a ti. Krista pan a kai lohnah khan Isua kan pan hmain sim phawt tur tiin Bible in min zirtir lo. Engvang maw? Kan sim thei lo. Kan sim thei reng reng lo. Sim tuma bei apiang te an hlawhchham a ni. A theih loh. Kan hneh loh sual kan buan vek avangin. Chuvangin Jeremia bung 13 chang 23 ah khan Ethiopia mi hangin a vun rawng a ti danglamin kei tein a zia thup thei em ni? Chuti a nih chuan nangni thil sual tih ching thin te pawhin thil tha in ti thei ang chu a ti. A theih loh a ni. A theih loh. Rom bung hnih chang lia Pathian thatna in simna turin a hruai thin che tih hre lovin a thatna ngah zia leh a en theih zia leh a dawh theih zia chu i ngai nep em ni? Pathian thatna in simna turin min hruai thin a ni. Min hruai dan chu thlarau thianghlimin sual min rawn hriat tir a ni. Dam takin thlarau in min sawm thin. Chu chu lo pawmin Krista kan pan a ngai. Kan sual ang ang Lal Isua Krista hnenah sual ngaihdamna min lo pe tura min nghah reng Lal Isua Krista kan pan a ngai a ni. I sual zia i hmuh phawt chuan insiam that deuh hun nghak suh ti Krista pan a kai lohna khan nangmah insiam that tum reng reng suh. Mi tam tak chuan Krista hnena kal tur chuan tha tawkin an inring thin lo ti. That phawt an tum thin alawm, sim phawt kan tum thin a ni lo. Sual nih thlarau thil a hriat tir che khan Lalpa hnenah kal rawh, Krista hnenah kal rawh. Ani in simna a lo pe dawn che a ni. Mahse chu chu i lo sim hnu khan Krista chakna zar a sim hnu khan kha kha Pathian lehkha thu chuan kan simna angin min puan sak thin a ni. Kan sual kan sim thei lo. Isua chakna zarah chauh sim thei kan nih avangin kan sual kan inpawm anga Lal Isua Krista hnenah kan kal anga an nihna kan nihna ngain kan tlu lut tawp anga tichuan ani in min lo ngaidam anga kan sual sim thei turin chakna min lo pe dawn e Pathian hming fakin awm rawh se a step thumna khan Pathian thil tih theihna leh a thu tiama in nghah ngam hi ni hei hi ni rinna Bible na tih chu rinna a tih chu rinna hi kan awm ni Pathian lehkhabu thianghlimah hian sual ngaihdamna leh damlo a tih dam dan hi a sawi kawp thin a Bible hian mi sual an sual a ngaihdam te khan an damlo an dam lohna tih dam khan Pathianin Lal Isua chuan i sual ka ngaidam tawh a ti fo thin a ni. Kan sual ang anga Pathian pan turin min duh a. Zawlei Saia bung 55 chang ruk leh chang sarih khan hmuh a lawm lai Lalpa zawng ula hnaih lai hian ko rawh u. Mi suak sual chuan awm dan chu bansan sela mi fel lo chuan a ngaihtuah te bansan bawk rawh se. Lalpa hnena kir leh rawh se ti chuan a nen a lo khawngaih ang. Kan Pathian hian a kir leh rawh se ani chuan a ngaidam nasa khawp dawn sia. A van ropui em. I sual te i puan tawh chuan i thinlungin hre reng suh hei hi ni pawimawh tak mai chu rinna hi rinna kan tih hi. Sual kan inhria Isua hnenah kan inpuang kan kal ta Isua kan pan ta. Isua hnenah kan tlu lut rawih mai a. A pathumna kan sawi chu rinna hi ni. Sual kan puan tawh re reng chu Pathianin min ngaidam a ni tih kha rin mak tur a ni. Kan rin loh kha chuan kan chang thei lo ngaihdamna chu. Pathian ngaihdamna kha kan rin hlelh tlat chuan tehkhin thu sawi tur a tam a mahse kan hun a sei tawh vang kan sawi tawh lo vang. Pathianin kan sual thinlung tak tak kan in chhir a kan kan Lalpa kan pan chuan min lo ngaidam a ni tih kha rin ngam tur a pawm miah tur a ni. Chu chu pawimawh em em mai a damlo a tih damah khan kan hmu a ni. Matthai bungkua chang ruk leh chang sarih khan tho la i khum la la i inah kal rawh a ti a. Tin a tho a a inah a haw ta a. He pa rinna ang hi kan mamawh lo vawiinah hian pianthar dan turah chuan ring Pathian fate hian zeng a nia kal thei lo an rawn zawn a Isuain tho la kal rawh tia a in ngaihtuah lo reng reng a tho tawp mai ni Isua sawi kha a tak a ni thil tih theihna awm a ni tih kha ring a ni chutiang chiah chuan unau duh tak te u Lal Isua Krista i sual nena i pan khan A ngaidam che ni, i sual i puang tawh a, i in i inchhir a. Pathian a ngaihdam i dil a, a ngaidam tawh che ni tih kha pawm hmiah rawh. Chu chu a tak a ni nghal a ni. Thlamuanna i thinlungah a lo thleng nghal ang. Chu chu i pawm ngam a ngai. Chu chu kan mamawh em em a ni. Pakhat han sawi ka duh chu Mathai bung riat chang khat leh chang thumah khan chang khat tang chang thumah tin tlang ata a lo chhuk hnuin mipui tam takin amah an zui ta a. Tin ngai teh a hnenah phar a lo kal a, Lalpa i duh chuan mi ti thianghlim thei e tiin chibai a buk a. Tin Isuan a han ban a, a dek a, ka duh e lo thianghlim tawh ang che tia tin chawp leh chil a phar chu a lo thianghlim ta nghal a. Pathian hming fakin awm rawh se. Helai ziakah hian unaute u, thil pawimawh lutuk tak mai kan hmu. Phar hian Isua a ring lutuk. A rawn pan a, Lalpa, i duh chuan min ti thianghlim thei. Isua khan a phar kha a ti thianghlim thei a ni tih kha a ring a ni. Chuvang Lal Isua Krista in i sual a ngaihdamna hi i rin a ngai, rinna i pawm a ngai. Chu rinna pawh chu Thlarau Thianghlim tanpuina zarah kan lo neih theih a ni a. I duh chuan min ti thianghlim thei a ti. Isua khan a ti thianghlim thei a ni tih pawh a pawm a ni. Chutiang che chuan i sual zawng zawng kha Isua in a ti thianghlim vek thei che a ni tih kha i rin ngam a ngai ve ta a nih chu. Isua chhanna kha van mawi em? Isua in phar khan ka i duh chuan a ti. Isua in tinga lo chhan kha ka duh e a ti Isua in. Isuan min tih thianghlim hi a duh lutuk a ni unau te u. Lal Isua ming fakin awm rawh se. Ka duh e a ti. Engtinge kha? Isuan a han ban a a dek a. Phar kha mi bawlhhlawh a ni a. An hun lai phei chuan ka bawlhhlawh mi bawlhhlawh ka ni mi bawlhhlawh ka ni tia au reng tur an ni a. Tu phar lo dek an awm apiangin mi bawlhhlawh an ni ve nghal zel a. An inthen thianghlim a ngai. Mahse Lal Isua Krista chu phar natna in a khawih ve thei lo. Phar kha va dek mahse Isua chu a bawlhhlawh ve thei chuang lo. Chu chu kan chhandamtu a ni tlat mai. Sual hian a ti bawlhhlawh ve thei lo Lal Isua hi. Ka duh e lo thianghlim tawng che tia. A tawng mai lo. A tawngkam pawh khan a ti dam thei ni Lal Isua Krista khan kha par kha ti ro phar kha. A dek kher hi a van ropui em. Isua hming fakin awm rawh se. Lal Isua Krista hian phar kha a ten ve lo. I sual kha Pathianin ti thianghlim sak che duh a. I sual chung chung khan Isua in a kuah duh che ni. I sualna avang khan nangmah kha ten chuang lo che. Isua i pan chuan Isuan a lo dek dawn che ni. I bawlhhlawh e mai. Ka bulah lo kal suh, min hnaih suh, Isuan a ti dawn lo. Haw teu i ngaihtuah tlang teng utin min sawm zawk a ni. A sawm zawk che a ni. Tichuan a han dek a, Isuan a dek a, chawp leh chilin tih te hi a van ropui em. Pathian lehkha thuziak hi heng te hi awmze nei vek an ni ziak tin mai hi. Chawp leh chilin phar chu lo thianghlim ta. Chuvangin hei lai ziak hi unau te u, Lal Isua Krista kan pan a. Lal Isua Krista chu Lal leh chhandamtu i pawm khan chawp leh chilin ngaihdam i ni a. Chawp leh chilin Pathian hmaah mi thianghlim tia puan i ni. Bible in mi thianghlim tiin a sawi thin a. Korinth khua lehkha thawn, Korinth khua mi thianghlim awm te, mahse an fel lo ve khawp mai Korinth khua ringtute kha. Mahse Isua felna khan an tlu lut tawh lo. Anmahni kha la fel famkim lo mahse hmasawnna tur tam tak la nei mahse Isua kha a rin tawh tlat avangin Pathian khan Lal Isua Krista felna ring zawng zawng te kha mi felah a pawm vek. Mi famkim tawh a pawm vek. Chu chu ni chawp leh chilin chu chu kan chang nghal. Vanram lehkhabu ah nunna bu ah i hming ziah nghal ni chawp leh chilin ziah nghal a ni. Chatual nun pek nghal i ni bawk. Chu chu Pathian thuin kan nihna i nihna a puan dan nia chu chu ring hmiah mai rawh thlamuang takin Isua hnenah tlu lut rawh. Ngaihdam hmiah i ni. Korinthon ni bunga chang sawm pasarih chu mi avang chuan tu pawhin Krista awm chuan tu pawh Krista awm chuan thil siam thar a lo ni a thil hlui te chu ral ta ngai teuh lo thar ta Pathian chhungkua mi thar i lo ni ta nih chu a van ropui em ti ro Rom bungriat chang khatah khan chuni chuan tunah zawng Krista Isua awm te tan chuan thiam loh chan tin reng reng a awm tawh lo Pathian mah thiam chang ni tawh Isua in a din hliah che a i sualna zawng zawng ai aw. I thih ai Isua thih ve vangin i sual vanga i thih kha ngai tawh lo. Lalpa Isua Krista i pawm tawh avangin mi fel a chhiar i lo ni ta. Mi thianghlim a chhiar i lo ni ta. Chatuan nun i lo nei ta. Vanram lehkhabu ah nunna bua i hming ziah luh a lo ni ta. Chatuan a nung tur i lo ni ta ring mai. Krista i rin tawh avangin mi fel, mi thianghlim, mi famkim anga puan i lo ni ta a ni. Isua kha kan rin tawh tlat avang, i rin tawh tlat avangin Isua nihna kha i nihna ah Lalpan a pawmsak ve ta che nih chu. A van ropui em. Chu chu unau duh tak i rin ngam a ngai a ni. Ring ngam turin Pathianin a pe che a ni. Ngaihdamna, Pathianin hmangaihna, nunna tu hi a thlawnin la rawh u. Man lovin rawn la rawh u a tih ang khan he chatuan nun hi Lalpan a thlawnin a pe che a. I rinna kutin lo ban la, nei mai rawh. Sual i nih inpawm ngam la. Hremhmun babak i ni tih inpawm ngam la. Tichuan sual i sim thei lo a ni tih inhria la. Isua hnenah tlu lut rawh. Tichuan i sual i puan tawh chuan Lalpan a ngaidam che a ni, chatuan nunna i tan a hlan che a ni tih ring ngam la, a thutiam chu rinna in pawm hmiah rawh. Pathian hnenah lawmthu sawi rawh. Lalpa ka sual zawng zawng min ngaihdam avangin hremhmun hmabak boral mai tur ka nihna ata Krista thihna chu ka ai aw ni, ka thih ai Isuan min thihsak a ni tih chu ka pawm a ni. Chuvangin i hnenah ka rawn inhlan e, Lalpa ka sual min ngaihdam avangin lawmthu ka hrilh a che tiin Pathian hnenah lawmthu hrilh mai rawh. Lal Isua Krista hnenah i tluk luh rual rual khan Pathian fa a pawm i lo ni leh ta mai a nih chu. Chumi avang chuan Lalpa hnenah lawmthu sawi mai turin vawinia hian Pathianin dinhmun sang taka a dah che a ni tih kha i hriat ka duh a ni. He thu chah hmangin Lalpan i thinlungah thu sawi sela, khang rahbi kan sawi te kha rap chho turin Thlarau Thianghlim i nun hruai sela, Thlarau Thianghlim i sual a hriat tira sawm che kha hnar suh la, i nihna ang angin sim hmasak zet tum loin ka sim thei lo a ni tih hriain Lalpa Isua pan la, ngaihdamna i tana a lo dah sa tawh a hlan che chu lawm takin pawm mai rawh tiin kan infuih duh a ni. Pathianin mal min sawmsak rawh se.